tun tuma kan thon thu ngai thlak tur chu bedik le ti na thailo million ti ani kum tam tak liam ta khan lalpa pakhat hi oma fapa pasari aneya a fapa ti chu kum an tlin vele khovel fanga sin chuak tur le an huai sen na lan tira an du zo tak nupuya nei turin atir chuak zela chutiang chuan lalfa pa paruk te chuan an nupui turte an tong ta veka ma se chutiang an nupui an zonna chuan an huai sen na alang nge yam ti chu van chopin a hriani atopa chuan fapa pasari na bedik chu a chho lo hun ve ta a apa chuan kol phe sakor magic ngun nam le thalmu te a pe a chuti pa chuan ka fapa van te khian van nei na thlen chero se atia ti chuan bedik chu khovel fangin a chuak ve ta a mun la tak takte akala thim rama te eng rama te ba ka fairy te rama te million rama te akal boka mishing a in be puya ram sakol tele gd te ba ka akal konga ato apiang te chu ain sual pui zela nena achang zel boka ma se chu tianga anin be na chuan a hau sakna tele a chhial ho zong zong te chu a hlo vek to a chuwang chuan ama chawin a om to ani ni kha chu sailung wara sak khesl ro pui tak mai om na hi a thleng ta hlol maya chu khesl chu rangka chak le tlereu te cheini in pangpar huan le orchard ten an hual vela chu in ro pui tak chu a han kal huala ngun takin a han en vela ma se mishing reng reng mei che mo mi pa emo po a mulova mi lo chho hun ngakin himbuk phena chuan nilengin abiruta tlailam alo ni chuan million tak bai ral thuama in bel hi a local ta ani chuan steel a siam thalle a thalmu te aran kenga chungte chu avei kwal vela castle bulalo thlen chuan akiang naya mishing an omani ti a hreta meya e hele mishing rim ka hretlat mai tlanga te sapel turin kakala hei tuna ka sa chan chu ka in nge ya local ta ni hi ha mishing ronin lan ta che ani lo chuan ke turin ka siam don che nia ati ta khur maya tlangwal chuan a biruk na tang chuan chu million chu alo en ranga athil mu to zong zinga chuan mak ati ber maya ngun nami mo fe mo point a chun tlang the mel si lo en po ni sela million ma chon tur chuan thing pher atang chuan lo chuakin a ron ding taran maya million chuan tungei ni a sawa po a thlanen tak nial po in he ka khesl omna hi ron tleng a ron thlok thleng theilova rul tak nial po adul moina ron tleng theilo ani sia chuti chung chuan ang hi engting nge local thlen theya chulova million ti na theilo ti an soilar teu chanchin hi lo la hrive ngai na nge ati chur maya tlangwal huaisen tak mai chuan kalo hria lom chuan ka hming hi iming ain athang ne bik chong hleinem khovel puma hian kazin kwal vel to i chanchin kalo hriat hian kangun nam ne na in ma chon pui tur chen kalo kalani hi tin achang le ve mak maya million chuan tlangwal chu han en fanga chuta a ha chiao thut maya a hnara tanga a borok phu chua chuan tlangwal chu hlam som vela thuya a chem son dor maya million pa chuan nui hwa pa hian hello min be tur chuan thate chiam lo ani hi ani lom ni dilo heta hian local hlai te hlama ta che ka ti don na don hleinem che i chanchin chu kalo hre velom mi huai center te chui lo ni hi ma se hi min muang hian min tina theidon chuang lova a chan po tina theilo ka ni biawa local te ka chia hlo a chan po chia hlo te them thiam deuh ka momo a nang ai thatur hi ka zon hu thei po ka ring lo ingun nam ithal fang te kharon kengla min chun nan chuan an tangkai don silova nakina sapela kan chho huna an la tangkai ma na ti in han nui vela tlangwal chuan a rot na chu pomin engemo chen chu an khosa dun ta ni kha chu million chuan bedik hne na chuan ente ke hi thi theilo ka nia ma se ril runom lo na riau ka neya chu chuan ka thinlung hi a chuna zanin a kher ngur maya
kho chak tlang lalpa khian fanu aneya ani angre renga mel thaki he ni hnuaiah hian an awm lo ani tum sari ngo chu ama hruai bo tumin ka thok chuak to a ma se kala hlo cham thei hri zel chu ni hi min han hruai sak thei ni ka chuan lo man tam tak ka pidon chenia atia tlangwal chuan karon hruai sak don chenia atia milian chuan ma se i tharau mingin chu chu itiam thei angem ti in azota tlangwal chuan tiam thei e atia ti chuan a chuak ta ngala rei taka kalnu chuan kho chaklal pa kho pui chu a han thleng ta a thom hno te chu thlaka lo nei tu tlangwal angin in thuama lal huan en kol tu hna zirlai angin a om ta lal fanu chu atuk verbula thua puan alo thui lai hi a han muta a mel that em awang chuan ni hna ni iron e na ngai lovang ke ka eng tho sia tia lo hril hi a angbera tlangwal chuan a hmu vele chuan a hmangai ta em maya milian hna a hruai ho sak tur thu atiam na dar kar te chu an chia a lo bor bor maya ni kha chu apu omlo lai chu rem changa lain a thom hno chu hlipa a thom hno man to tak mai chu a in bela a kol phe sakor chunga chuan chuangin lal huana chuan alim pheita nula chora tukvera tang chuan alo hmuwa chuti ang reng renga tlangwal thafam kim chu alo lo hmungai lova alo hmangai ve ta em maya atu ka chuan a chia hlo nula pahnih te chu tirin chu tlangwal hne chuan a hmangai ani ti vahril turin atia chu tlangwal po chuan thu lo thon vein tunge ani te nula hmangai mel thajia te alo hria dan te le eng po ti tura a hril chu ti ngal mai thei tura ein rin rang thu te a thon ve boka chu khopui chu bangsang tak mai hian a hual chuak veka a chan po milian ti na theilo chuan kumtin mai hian nula chu ron lak tuma alo kal thin wangin an hlau hi alo nia ma se chu khopuya mi pui te chu huai sen takalo beilet mai chi an nia wang chuan chu ti mai in an nula chu lak bo tir an lo ram ti hau lo maya chu wang chuan tlangwal tan po athil ti tum chu a khir hle mai ni kha chu nula chuan chia hlo nula te kal tlangin he tiang hian thu a thon le ta naktu khi navasar droi ro pui thena ni ania khopuya nula zong te chu intilim turin an kal vek dona ma se ke chu ka chhuwa ve phal sak ka ni don lova a chan po milian thi theilo kha miron lak tuma lo kal hun tur ania eng po ni sela luikam sira huana khan ka lokal dona chulai chu bangsang te vin a hual lai kha ania chuta chuan hoi sen jelan tir lai ka lo thlir don chenia ti in alo in ziaka chu thu a don ta ka chuan tlangwal chuan atu ka chuan a thom hnoman to takte a in bela a magic moon na ma paya a thal le thal fang te kengin a kol phe sakora a chuanga voi ni kha chu huan hungna bangsang bula chuan a sakor chu han khala chuta a sakor chuan thla ane moti tur khopa chakhen ron tlan tameya chu vele chuan voi khata han hlap pupa chuta le chu bangsang tak mai chu mu ang main a thlo khum tameya sakor le a chunga chuang te chu huan lai taka chuan an tumta chuta mit khap kar lek chung chuan tlangwal chuan nula konga chuan a kwa sakor chunga hlang chhovin a hnunga a thut tir ngala a sakor chu hrui hrual chuan han hlap le pupa chu vele sakor chuan huan hungna bangsang tak chu a zuan khum le ta second rail te chungin khopui pona chuan kol phe angmaya chakin sakor chunga chuangin an tlan ta lal fanu en kol tu mei chia te chuan an lal fanu chu thlipuin an hne na tangin aron lata ni mai hian an hria an hlau em maya eng thil che nge thlengti an hria chhuah meu chuan hun a local duak to maya lalpa chuan hril tanghala lalpa chuan ak sakor chung chuang hoi sen ber te chu turin atir chhuak ngala ma se an tlai lutuk to ni kol phe sakor chunga chuang pahnih te chuan tlang le phai rom te le tlang le phai rom ten tlan pel hnu chuan lui thuk tak omna ri chu an thleng ta hrui hruala voi khat hlap ani le che chuan chu sakor chu luya chuan a hleuh ngala relo te a chu lui thuk tak ral le lama chuan an hleuh kai ta lalpa sakor chung chuang mi tir te chuan chulai lui omna an thleng chu lui omna thleng chu an lo kala ma se an mi te chuan lui ral an kai to ti an hu chuan an let le ta nula le tlangwal te chuan lui an kan ve le chuan an pia hla deuh taka chuan milian thi theilo castle chu an hu thei ta chuta nula chuan bedik du tak
hei thui tak kan kal to na voi khatte ma min be box si lova min mangai na o om angla itilang box si lo vante min chal khian min han rilte nang hian itan hian min ru chuak nge midang tan min ru chuak zok ti in a zota chuta tlangwal chuan vante min chalin ni ti sia chu wang chuan thudik chu ka hril mayang che million thi theilo vatan ka ru chuak che ni nang hi a hne na hroi che kalo in tiam to sia atita chu vele nula chuan kareile vante an chia chu thi theilo chunga om ro se i thiam na le i hoi sen na awangin min hroi thei ani ti hi i ngei to mi alo ani hi me che om nem chu rim thluk ani ta e nula te chu an thinlung sal an ni e itan nangma tan chau kalo tlan ve a nang hian min hnar ani zongin heta hi tui thuk tak mai oma kham sang tak po ome sangha te le sawa te choni a thazo kang wana me alte khian mi pathin lung sak tak nei te chu kang vek ro se atia chuti pa chuan tui thuk tak mai a zon thlak tum chuan a in ring ta ngala chu vele tlangwal thin lung chu na sak tak ka kang ang mai hian ana a nula hne na chuan nilove ka du tak intina suang che ka tharau hming chala thu kalo tiam to awang chawina lom million hne la ka hroi don che anupui ini ni chu he kangun nam hian kanunna kala ngalang achan po itelo chuan kanun hi an chia mai ani don sia ti in trap chungin achela ti chuan an pani chuan thu tiamin million thi thelo chu engti kong po ati po ti top thuaya an pahne in nei chu an rel thu don ta achan po million an ti chiat ma chu anin nei thei don silova ti chuan sakor chunga chuan chuangin castle lam chun panta million chuan a castle tower atang chuan an lam chu alo thlir ranga ral khat atanga alo mu vele chuan rang takin an mani lo tok tur chuan atlan tangala tlangwal hna chuan la sak takin lom thu asoya nula hna chuan a hmangai zia thu a hril boka na sak takin nula chunga chuan angil neya achan po anung changmoi hnai ngai lo tak chuan a thinlung no tak mai chu a hliamang ti a hlo wang ani ti chuan an pani chuan thu tiamin million thi theilo chu engti kong po a anhena chuan helai mun hian atilom che em ka thei angana sa a ka ti hlim theina che enge ti sak cheila min ti in zota nula chuan ka du lu tuke itilom hle mei katan chuan nang hi ken kim inilom ma se kanule pate chuan thil engemaw awang chuvin i hnela hian min kalmin phal saka chu kumsari chung chu mi palaka ka him turani ti hi aduang chuan ka omang ti katiamani ani lo chuan kalaka an mangai na min vur zong te chu tur achangin kanun pum atibol hlo vek mai don ani chu tianga an thil phut ang chu rem iti theingem ti in azot ngala chuti pa chuan a chung rila a huat na omte chu a thup shama million chuan rem ti e tuna chuan ka kuta I omta boka kumsari nga chu karem ti mai ni lovin atul chuan kumsari voisari dangpo ka ngak mai ang chu ti in alo chang duama ti chuan an thu tiamte an hanin hlan zo nu chuan bedik po an kianga cheng ve turin le ani neya mo nei tu thian atang turin rem an ruat ta boka nula chuan khesla apartment pakhat chu alwa tlangwale million chuan apartment dang chu an lua thunga chutiang chuan hun enge bo chen chu an cheng ta ma se tlangwale nula te chu an anuam theilo hle maya million tha dan tur kong a om hlol lo maya athi thei tlat silova an tlan dun ani chuan aron phanghal don ti achiang sia athin rim laka tanga him dan la a om bok silo ni khachu million chu a thu thleng se a chuan amuzala alu chu nulamal chunga chuan a ngata nula chuan tunma zong khan thian po in nei lo khan nangma chawin engtinge lo kho sak thina chuan engtinge thalle fei tam takina chhun che po I thi thei mi lo le enge I thi thei lo na thuruk hi ti in azota atira chuan million chuan chang du lova ma se nula chuan azot lui ngat maya min thil du lo chuan min hmangai lo ti na ani mai molte in min hmangai lo ti hi min thilla kanun na ka ti top nga lang a han ti le a topa chuan
milian chu a thuruk hrilh tur chuan a hmin thei ta nge a ti chuan nula hnenah chuan he Kessler tanga nisari kalah hian White Mountain a awm a chutah chuan bawng pachal var hne theilo mihring emaw ramsa emaw pawhin an pan ngam lo hi awm a nisari chhungin voikhat a tui hal thin a chutianga a tui a hal chuan White Mountain chhipah chuan a kal thin a chutah chuan tui chhun chhuah var cheilung var a khuap hi awm a chutah chuan a khatin tui a awm a chu farkhat te ma bang lovin a in zo vek thin ani chu bawng pachal chuan a pumah chuan sihal var a nei a chu sihal var pumah chuan tui keplung lian ber mai a siam bawm var a awm le a chu bawm chhungah chuan chawngzawng var pasarih an awm le bawk a chungte chu katharau te an ni e bawng pachal chu hne thei ani lova sihal chu man thei ani lo bawk a bawm chu hon thei ani lova chawngzawng te la man thei an ni bawk si lo an zinga pakhat pawh lo man ma sela a dangte chu an tlan chhuak tho dawna chuwang chuan hetiang hian hne theilo thi theilo le dam rangin kawm ani hi ti in a chang ta a chutah nula chuan chung thuruk te chu bedika hnena a hrilpa chuan ka tih thei chin chu ka ti tawh a bak chu i tih tur ani ve thunge a ti a a hnu ni reilo te a chuan bedik chuan a ngun hnam chu paia a thal te chu lain milian hnenah chuan thlakhat vel thanga a jin chhuah tur thu hrilin a chuak ta a monk mifing pasarih te awmna convent lam a pan ding hala an ni ho chu an lekha thiamna tak awanga khovel thang chhuak khawp hi an ni a mai cham thianglima in thawina te a hlan zawh hnu chuan chung monks ho hnenah chuan engtin nge hne theilo chu hne ani a sakol ti tlawm theilo chu ti tlawm ani theiang ti in na zawta chu zawhna chu mipa chu hmeichhia in sakol chu wine in ti chu channa adon ania atuka chuan savun bek saria kum saria upa wine athun khata chungte chu sakor pasari a phurtira White Mountain lam chu apan puita a seilung vara siam tui chhun chu a tuite chu atiruaka wine chuan a thun khatta a chuta tui luang lut tur te chu hmundanga luang turin akong asiam boka ani sari na topna ni a chuan bawng pavar chu tui in turin a local ta a wine rim a hriat vele chuan a hlau lutuk chu popular thingkung pasari sanjong ang chen seta changin a zuanga na sataka buru ro chungin atlan le ta a atuka chuan atui hal na sato mai sia a local le wine te chu in zo ta vek maya chuta voini khat han zuang zoka a hne talo boka ni khoshelovin atluta der maya chu vele tlangwal chu vakal fata angun ham chu lain bawng pachal lu chu atan ta a heti lai hian milian lal in lampang kha han soi tel taila milian in kumsari anga to ber nani ania sapel turin chuaka ani nei lom na zanria hlim taka an lom theinan atini ti chuan khatia bawng pachalin wine aina acha thak vele khan milian chu amuda chuak em maya tlangwalin bawng pachal lu alak vele chuan milian lu chu alo haile ta em mai boka chuta le hlaunai na manta kareile mi tu emoin bawng pawar thatani hi ka thiam lo nei ti ka hria nula hnera khan ka thuruk ka hrila ani chuan bedik emo ani lo poin ami hmangai a hrila ni ngei mai bawng pa chu tha ani to ka thidon ani hi ka kalanga nula chu ka thatteang ani chu ka ta tur ani lova engwang ne midang ta tur ani bi kang atia a khes lampan chuan atlanta buan maya bedik chuan bawng popum chu azai honga a chhunga si hal la chu a in alo ruive na samaya bedik chuan alo tan sak le a chuti la chuan milian chu ni khoshelovin oma a hnar tangte chuan thielo chuak pot maya tlangwal chuan si hal pumpui chu azai honga a chhunga tang chuan tui keplunga siam bom chu ala chuaka thisen luma chuan da a chin chu a ronin honga tlangwal chuan chongjong pasari te chu aman ta veka chuti lai vek chuan milian ka tang le a benga tang te chuan thisen a bo chuak hok maya amit mulian tak pahnih te chu pomegranate ang mai ni in anom na tang chuan an lo chuak pur maya ma se chu ti chung chuan a kutangun hnam hum chung le ram sakol a tak ang maya ro chung chuan a khes lampan chuan ala tlan zela nula chuan alo hlau em maya
Castle Tower lama chuan a tlan chhova milian kut a awm ai chuan chulai atanga zuan thlak in ti hlum chu a thlang zawk ani milian chuan Castle kawngkhar chu a rawn thleng hman tro kang tia chuan bedik chuan chawngzawng pahnih a thata chu vele milian pa khupru pahnih chu a tliak ta chawngzawng pahnih chu a that hle a milian pa ban pahnih te chu an tliak hle a pahnih dang te a han tha le chuan milian pa thin le a lung te chuan an hna thaw an chawlh san ta chuta chawngzawng pasarihna a han that hle a chu vele milian pa chu a kawngkhar bula chuan a tlua a lu ru chu a sawh ke a thluak te chu a rawn bawchhuak nuai mai a hnar le a kar tang te chuan mei khur dum ngun mai hi a lo khu chhuak a ti chuan lung ang mai in a thita ni chuan bedik chu a sakora chuangin kolphe ang mai chakin Castle lampan chuan a tlan ta a nula po chu tower atang chuan lo chuk ve boka anin ko ata a nula nu le pate hne la kal chuan an kal ngala in nei na lom hal chu an rel thuta a tha theilo milian pa ro zong te chu an la khoma kolphe sakor a chuangin khochak lama chuan an pan ta ni chu nula chu khochak ram lelfanu nei chhun ania a fanu a chan ta ni ti a hriat ta ka khan lalpa chuan ama lo pato bok nen a ro khom tu le alal thu thleng ron lo tur a nei ta lo ti te angei to phei chuan a tuar na sa hle meya nula a bo tu ka chuan lalpa chuan monks mifing pathum pasari te hne na a thu ron la turin a chia hlo te tira anni chuan heti hian ron changa pasal tha ifanu hroi bo tu kha lalfapa ania kumsari aral huna chu pasal tha vek chuan ifanu chu tha le tha tak le thiang him takin ron hroi kir leang tin ti chuan ngak hlel takin a pa chuan kumsari chung zet mai chu lo ngak to a kumsari ralnan a ani top na berni ania dalpa le ami te chu lalfanu le a pasal tha lo let na lo lom tur chuan na satakin an loin buat saya tlailam alo ni phei chuan lalpa le ami te chuan ngak hlel em maya khopui hungna tower pasari atang chuan an lo thlir na samaya ni atla fel don chia tia chuan khothlang lama kol kil atang chuan kol phezok mai hi an hmuta chuta mit khap kar lek chung chuan bedik le lalfanu te chuan an chuan a sakor hmang chuan khopui gate an lo thleng ta der maya mi puiten makti in an lo loma lal in an hruai ta chuta chuan lalpa ma an thing nu chuan an chanchin te an soita lalpa chuan mal alo soma ti chuan an in nei aro pui takin ni somli le san somli chung zet an lom ta ani chu khati zong kha ani